anril ruti ha ber tu chu aplan tu te chu Pakistana ko ranga anin son line thu in thup coded message mangin ataka chetur Delhiya to an mi te chu thu an thon zel mai si chu ani a nu chui tu te chu an thil riat chu an neya ma se thil thleng tur chu dang thei turin an riat chin chu atok zo si lawani Delhi chu firfia ka cheten an beidona mitam takin nunna an hlodona Delhi police a firfia ka chetna dang turadin special cell la chuan chung thil chu a thleng don ti rema se akim changa an riata an dan theina tur thu in thup chu an hai lang thei der mai si lo Ramdang Intelligence Agency te ropuizia kan refawa India Intelligence Agency te po hi an du chuan an lo ropui ve viau thomaya mi firfiak te email an lo en thlak ru ka tangin India ram chu firfiak te chuan be an tumani ti an thasi a ma se an thu in thon poimo chin chu number le dot mang chawin an soibok si a khoi mun nge an beidon ti chu chui chu har sa le maya ma se Delhi police te le India Intelligence Agency dangte tangkop chuan an chui chuak thei tlat mai ani kumsang ni pani fawang lai ani a Kashmir ala India ram mun then khata chuan terrorist te an rang hle maya chu wang chuan Delhi police a special cellami Assistant Commissioner of Police Pramod Kushwaha chuan Jammu and Kashmir khopui Srinagar chu atlo a Delhi a terrorist case pakhat a chuina wanga kalni ma se didanga ati fo thin danin akal chan ber ba ka chuan India ram chunga terrorist chet lak na tura an ru man na te a thei ang riat ngal tumin avir boy tel ngal boka chulai bial vela officer tam tak chu thupoi mo riat an neyam ti zotin akom kwal boka chungzinga pakhat chu BSF a deputy commandant pakhat ani a chu BSF officer chu Pakistan tranpuina a India ram ron lu ruk tum terrorist ne na ral thuam manga in beina lo tel fo to ani a SCP Pramota anna a atuina le misual na chuina lama a riat na zaw takte chuan chu BSF officer chu ane hle maya terrorist pakhat a command na hnuaya in beina an ka hlum tak pakhat diary chu Pramota chu a entir ta a chu diary a thu injiak tam taka chhir jinga chuan SCP Pramota chuan a phek to bera fi lo tak maya injiak email address pakhat chu aril ru chuan a chin chiangal taran maya SCP Pramota hi police alu ma hian India sarkar ta na research peitu company pakhata computer scientist na lo thok to ani a police a hian kumriat zet mai chu atang le to ani kumsom thum panga mi ani meka Delhi police special cell tan hian information technology le software lama athiam na hi atangka maya police tam takin an nei tel velo internet lam athiam chen na chu terrorist ho malak na tam takti tlok na konga alo mang tangkai to thina ni Kashmir kaltruma a email address hin chia po chu terrorist ho chet lak tum dan tam takan riat chu pha na ani nge ya be se om hle ani Delhi a let le nu chuan chu email ID alo chin che tak chu riat chen tumin a be tan ta ngala chu email chu terrorist an tha ta kin a biak thin mi pakhat ta alo ni ti le chu mi chu Delhi a om me ka ni ti a chui chuak ta tlat mai le hei mai ba ka hian he email mang tu hian Delhi ko pui chunga manchoya internet man theina cyber cafe rang chu he email ID atanga email thon chuana atan amang kol na sa hle boka ni ti an thei boka February 30 ra ringot po cyber cafe pathum pahargan sami deregan chami le motiba kami te amang mana until mu chuan Delhi police te chu atiral khel na sangal hle maya BSF ten Kashmir an tha tak kha terrorist tho pui kha Delhi a chuan om ngei ti a chiang hle maya ni chutianga email a thon na computer a thla kwal sek da na chuan chu email ID nei tu chuan tum hresel lo tak maya nei ti chu a chiang tho khatle mai boka chu wang chuan chuti hun laia India rama ven himna lam din mun a chiat lai takani bok nen chuan an che thuai angai ti chu an thre chiang hlom hle ani a ma lokin kum khat vel or liam ta December ni som pathum sang ni pakhata khan mi firfiak ten India parliament chu bein mi pariat an lo that zo deuh chau ani kha SCP Pramota chuan achung chia om Joint Commissioner of Police Niras Kumar hena chuan report a pengal wata JCP Niras hian SCP Pramota hena chuan chung email thon chuana cyber cafe te location chu amep siam turin a hril wata thilkal phung pakhat lo lang chiang hal thuai chu chung cyber cafe te chu Delhi laili vela om fekan ni ti chu ani ti chuan police tam takruain chung cafe om na veng hual vela chuan anom hloma chu mai ba ka chuan
police then khat chu uniform Halloween chung cyber cafe dor tu anga in lanin floppy disk mangin cyber cafe a computer a te chuan software chi khat an thuna chu software chuan thumal then khat lo chin chia bik anei dona chung thumal then khat te chu football chachaji neha stupa laveu ti le adang te an ni a heng thumal te hi heng computer atanga email an thon chua le an dona te atela piangin SCP promoter phone a chuan message a in thon wat thei don ani heng thumal bi kan than chona chan hi nakina aron lang chiang anga ti chuan chung computer a chung thumal sulut tu emo dong tu emo chu cafe hual vela police ru ka duty te chuan anwaman chat thei don ani ma se soi ang ngota thil ol samero ani lova chulai venga chuan cyber cafe tam em maya cafe pakhata computer tam taka omle boka computer mangtu mi zate lan omlain police duty chu an claim jok hle mai si a tumni tumthum lai chu police te chuan an mi du chu an man thela minute claim te in an tlai man zelani chu tianga nu chuina poimo lutuk mai akal mek lai chuan thilom lo lutuk mai a thleng le tatlat maya kumsang ha zakwa somli pareta Punjab police atanga Delhi police an in dan thriat rengani Delhi police day an ti chu February ni som paruka kumtin an lom thina an lom dan langsar ber pakhat chu ceremonial parade ni in Delhi police noya unit rang atangin officer thlang chuakin an ni ho chu an parade thina ni hemikum kumsang ni pathum po hian ACB promoter chu parade turzinga than chua atel ve mau mai peka terrorist attack thleng mai thei ve na atana na chuina poimo tak mai a hova kalpuilai ani nen chuan Delhi police a ho tu lok tak mai chu parade in charge ne na chuan promoter nu chui lai poimo zia te chu special cell ho tu te chuan soin oltir turin an nge na anu chui lai poimo zia ngai tu chuan oltir mai chu thil har sa lo tak turani ve nen chu senior officer chuan abeng khon thadu der lo maya promoter chu a parade ve don ta ani parade an practice lai le ataka an parade line email rin hello message chu dong ta se an chui zui lok thei don lo ti na ani a India ram pe na lakata ven him na konga chu apoi thei hle don ani ma se thil chu ani ni tir mai chu angai ta si a chu ti chung chuan thei to pathok ta na chuan an thil chan chu an chang chuak chho ta pheu tho maya an email id rin lela tanga email lo lut te chu an lo muru ran thei ta a an thu in thon chu han chher mai chuan thu in thon pa ngai tak ni mai om hian an langa ma se akara chuan thu poimo a in phum tel zel thunga English in an email chuan ziaklang puya an thu soi du lai ber chu Hindi ziakin Roman horop thoan mangthunga entirna an email pakhat February ni som pakhata an muru ka an thu in thon bultran na chu ka du tak ihnen karon pan thoi do ne min lo hak ram ro o hunrei lo te a kanin nei thuai to do ne min nei la kum khuwa in ita kani ang tiang chi te ani a thutluang tam tak ani a ma se heng thu zuwa hian Hindi in an chun zoma chu thu chu I message ka lo donge chu pa chu ka lo mu ang tuna chuan a phone a switch off ria nakin dewa ka try le ang na chu ka tho zo huna ka ron hril le ang che I unau pa ti ani a February ni sarian muru ka ve thung chuan ka du tak min hmangai wang le kata na khuanu ruatin I awang hian ka vahlim tak em tia English sabul an tran nuwa akara chon Hindi thovin thu an zep le a chu thu chu ani chu som pathum ka pe a khoilaya emoni kada e helai vel hi chu college lira khatani wangin mi an chetlana sa ema thil dang zong chu a tha e thil thleng engemo a omani chuan karon thrilang che ti ani a hemi ba khi chu English in mangai na thu thlum takan ziak zui le ani heng email pani ba ka hian email dang pali cyber cafe sang pali atanga thon chu chu January ni somni pariat le February ni nga inkara in thon ringot po voili dang an muru le a heng email te hi ACP pramotan Kashmir atanga ron hriat rasit thar je true xxxx@hotmail.com le stupa xx@hotmail.com te inkara in thon ani a heng thu in thona thubru tak chung si a poisa transfer chung chang te biruk na tur mun hayar chung chang te le pi pakhat cha ji anti mai lo lang te chuan police teril ru chu ati ha hle maya cha ji anti hian a ko chian em mai ni an hriat chu Zakir Rehman Lakvi ani a ani hi Pakistan a firfia pol LET Laskar-e Taiba din tu ani baka Kashmir LET te firfia ka an chet na bultum tu berani a Lakvia lam hnai te chuan ama hi cha ji ti in an soi thin reng ani heng message an in thona hian
Delhi chung le a che vela firfia ka chet na lo thleng mai tur an ruwa man na a in phum ru ni nge in alangani hetianga love letter poi sei lo tak ni oma thu in thon hi firfiak te hian an kalphung pakhata an nei ve hrim hrimani a lo muru an omani po in love letter sakli ang main alang theidon ani ma se chu Delhi police te bum nan chuan atok zo ve tlat lo mai eliti te hi Pakistan a in khuar Muslim sakwa be chan firfiak pol an ni a an tumber chu India of Chin Kashmira Muslim te chu azalen le firfiak a chet na na satak manga India na taka hliam ani top maya kumsanga jakwa somret pasari khan Osama bin Laden an suma atran puina mangin Hafiz Saeed an adina ni a ramtam takchuan eliti te hian Pakistan Intelligence Agency Inter Services Intelligence ISI an ti te thlop na an muni in an ngai ani Delhi police ten firfiak a chet na manga India ram beitum ani an hlau tho na chu February ni som pathum sang ni pathuma an email muruk chuan aron nem net chiang tange nge a tuntrum chu stupaxx@hotmail.com atangin email an la hriat ngai lo neha singh xx2@hotmail.com thu in thon ani ve thunga tuntrum chu love letter angjong po in an chei moi lem lo khop maya du tak neha ichunga thamuan na omro se pathian ina om puyang che nang le midang te po in ha tho lai kha chun zom zel ula February ni som panga sang ni pathum ma in tarika chuana ma cha hruain i omna an ron thleng thayang football chu engtia ti tur nge i hre chiang zo kanga match zo huna message min ron thonang che message omani chuan wan kal tlangin ron thonang che ti hi ani a he message to pa wan hian a ko theilang sa ber mai chu 001 ani a chumi om zia chu message an thon le tur chu US code 001 kal tlangin an thon le tur ti na ani a football ti lo lang tel hi bom emo manro hla om takemo soina ani theya match ti hian thil thleng thei engemo a en tir thei bokani chungte chuan ral khel dar chu an ron vorita a email.le chu chumini vek minute somni pasari nu leka an muru le ngal zat boka chu email chu chachoji@hotmail.com atangin email an hriat masak ber rasit 32xxxx@hotmail.com ne na thonani a an thu in thon chu unau pa rasit hemison hi imo phurna ani matchtran ni le hun ti chian ani ma chuan player te hi ilo en call tur ani chu po chu imo phurna ani thil dik lo thlenga ni chuan ti tur trul chu i hriat kha zaid ti ani he email thon tu email id chachoji ti hi Delhi police te chuan Zakir Rehman Lakvi nge ani ti an ring het mi to ani he email hian Zakir Rehman Lakvi ro man na noya firfia ka chet na athleng don ani ti aron ti chiang ta hle maya chuan ngai dan chu atuk February ni som pali sang ni pathuma chachoji hne na tanga rasita hnen ve ka email tharan muruk chuan aron nem net le zuala du tak rasit ala chu aro puye match ni tur chu fix ani ta World Cup final chu February ni som ni panga ani ang match kel hun tur chu a hun ngai ani best of luck zaid ti ani a chu thuan ron thon na chu Pakistan khopui Islamabad atangin ani ti computer IP atang chuan an tha thei boka heng tho hi Delhi police thu nei tu sang lam an thrilwat pa ka hetiang thila thlen changa an tho pui fo thin Central Sarkar noya Intelligence Agency mi te chu an thrilwat boka chu thu chu Intelligence Agency a thokjing a then khat chuan an oilo hle maya Delhi police te phuat chok mai maya ni an ringa an thu thlen thei to pa bo zui ai chuan dot mai maya ni dan lan tir phet tumin an man lel ta zo ka chu thil thleng chu Sarkar department zinga misual nu chui thin pol sang in kara in erna om thin lan chu na dik takani state pakhat police ro pui vak lo nia an mu ve main chu teng case lian le chui chi ngai lu tuk mai Pakistan a bukhur terrorist ho che tumna le ngal an chui chu anga a han lang chu an pom theilawa chu teng case ngat phei chu an mani Central Noya Intelligence Agency te chui tur zo ani le ngala chu teng ril ru chu mi then khat chon an pu ni berin a langani vanei thak takin chu agency Noya officer poimo then khat chuan Delhi police te report chu thu taka an lo ngai hlo maya computer lama nu chuina an local pui to dan te chu ro puyan ti hle maya atira an helvio ang ai chuan midang po chuan Delhi police te thu report chu an la thu tak vele ta zo ka ral khel dar vo in chu khesa chuan asiruk la in an pheta so zo kani email muruk le masak ber chu chachojian rasita athon na bok ani a February ni som panga athon ni in Pakistan khopui pakhat Peshawar atanga ron thon ani an thu in thon chu match khel na tur mun chu ti felani ta ti ani hemin huwa hian number code mangin thu in thup a in ziaka a number chu
-7 ti ani a hemi zo hian thupa ngai a mun ma thi thlai turin mitin lo hrilla player te po an lo in khel chin tur ani ti in azui le boka February ni som pariata chuan email dangan murule a email id puranamakan@hotmail.com atangin bardxxx@hotmail.com athon ani a email an la hriat lo ve ani aron thon chuan mun chu pesawar bok ani a masen message pum pui chu code mang ve ka zi ani a number le dot clear ani Delhi Police te le Central Agency te chu an ril ruwa ha tak zeta achan chu firfiak te chet na a thleng ngei do na ni ti a chian tak em wang chu ani an ril ruti ha ber tu chu a plan tu te chu Pakistana ko sang anin son line thu in thup coded message mangin ataka chetur Delia to an mi te chu thu an thon zel mai si chu ani a nu chui tu te chu an thil riat chu an neya ma se thil thleng tur chu dang thei turin an riat chin chu atok zo si lawani Delhi chu firfia ka cheten an beidona mitam takin nunna an hlodona Delhi Police a firfia ka chet na dang turadin special cell la chuan chung thil chu a thleng don ti hrema se akim changa an riata an dan theina tur thu in thup chu an hailang theider mai si lo Delhi khopuya thu in thup hailang thiam sang te po chu an punta hiala a then chu sipai lama thokan ni lain a then chu sarkar noi research beitu te an ni a then university thok te an ni boka chung mi te lo po chu an la om nual bokani an biak rona piang te chuan an han bei thuai hloma ma se tual vungi ko thiam reng chu anom si lo Delhi Police te tho pui ber Central Sarkar Noya Intelligence Agency chuan rang tak main chu tiang thu in thup coded message share thei tur call thar le software te chu an han lei rum na a omzia nei chuang mang thlat lo mi fir fiak ten Delhi be an tum ni February som ni panga chu anai tel mai si a ma an son lo ani chuan thil thleng tur rang chung si in andang thei mi don lo ti chu a chiang tel mai ani February som pakwa chuan chachojian rasita hne na email a thon chu an murule ta a chu email a chuan du tak rasit email thar lo siamang che ti chuan chu email id thara tang chuan ka email pa nga ya hian thu min ron thonang che ti chu thu in thup coded message pokin a zui le a number le full stop clear in a zui le ani ato pa zait ti alang le ani chu email chu an hu chuin atan chuan ma an son pui viau lo hle maya ma se dar kar khatale mor ti a chuan email thar chu chachoji a hne na tangin rasita email nga ya bok khana lo thleng le ngal thuaya du tak rasit id thar chu ya a omlova hota om thunga nangpo in hota id thar siamla neha ipo chu tianga ti ve tur chuan lo hrilang che in pahni in ka id siam thara mail min ron thonang cheu ti hi ani a thu in thup engma omlova he email a ya tia soi hi yahoo ti na ani ti le hot ati hi hotmail ani ti chu an ring thiam thei ngal maya mi fir fiak ten thu in thup thon na ta na ko tan man chu Delhi Police te chuan an da riat chuwa zo tlat si lo awangin an message ma saber chau po kha an tan chuan phung horopang maya omzebo ani a arlubung to tlan kwal vel mai angin chu ko riat chu an tum na ko nga chuan mule malan nei lova chiat na satak alo thlen tur thule chu chiat na wang chuan mi in Delhi Police te chu khailum vek tlak khopa an chuale don ti chu an chiang reng mai sia an mut pu atui thei to lovani ACP pramota chuan beinge seirun dung ti in US lama a thian pa chu man mo deuh taka pui turin a han ngen thor maya a thian pa hi thu in thu phai hon na lam company a thok ani a company lam chuan an thachor na tur man chu an ron bithlia ve thunga ma se chu tenga foreign company hne na pek chon chu dani na phalmio mai si lova poisa an pek don chuan sarkar poisa pek angai don si wangin dana nga an dil angai don ani sarkar in a phalangem tia chuan beise na asang lo hle mai si a ale lama chuan poisei lo nun na tam tak din hun hlau thona ma adin wang le India ram za om na ngei po chu phe hnia mai thei din huna a om wang chuan US company roi chu tul ti na alien box si tu bo le dolung in kara an ding tak mewani JCP ni Ras Kumar chuan achunga mi chu amutaringot maya du than tur an nei lo zia le foreign exchange kaltlanga poisa thon an mamo zia chu asoi pui ta top maya ma se an pu chuan chu tiang ti tur chuan sarkar level rang phalna la ka ngai ba ka chu tiang hun tep ter lutuk tak maya chuan phalna la pui man a in be se lo thu a lo sil tlang ngal ronga beidon na ruama an kun mek lai chuan an be se lo thil chu nunglama sabar ang main aron thleng ta thut maya
February som pakwa chuan chet lak ngai na an hriat to mi lo lai le hun tha liam mai do na alan to lai chuan chunhulama chuan chandam tu aron in lar ta thut maya chupa chu police ani lova computer thiam takpo ani lova thu in thu phai chuak thiam po ani hek lo tangwal pakhat na nei lo wanga delia na tho tur zonga ron te lu tani a ACP promoter chu an school kallaya a senior ni in ani lo chu pan tur nei chuan lo wangin aron bel alo ni a aming chu Vivek Thakur ani Vivek a chuan a sikul kalpui pa mela velian tak maya nei ti a han mu chuan thil dik lo omani ti chu a mu thiam ngal thuaya thilom zia chu a han zota promoter chuan thu bulbal engma soitel chuang lovin thu in thup pakhat a om zia hai chu theilo anei thu chu a hril satlia maya Vivekanangen tlatwang chuan promoter chuan tung message kod manga thup tlat te chu a entir ve ta a chumi hnu chuan promoter chuan zawzo ka thu in thup hailan na konga tranpuina zong turin a office chu a chu sanzui ngala darkar ni emo aliam ta tia chuan promoter chu a office a bok chuan ron let le in chumi ni hlok lo taka amang chu a chawpui nok maya ama dor tu te thut thin na thu thlenga thu chunga pen le paper ne na chung message ko thailand tuma Vivekana lo la beilai chu aron mu a chuta alo la om rang chu makati thu promoter chu na hrela Viveka chu promoter enaron hoi chu pa in sir ka hai lang theidon in ka hretlat aron ti tamaya promoter chuan na chu tho zo thlapani ma chuan tho zo tak tak ani ngai lo ve ati san thunga promoter chana lung ti hnol zet mai chu mena thlakin Viveka chuan court chu azong luizel ta thungani chuti level chuan JCP nira sakhan promoter chu an hu chui laya ma an son dan chin soipui turin alo ko ve chi aboka promoter office atanga nira office pan na kong hi minute somli tlan vela la ani a Viveka chuan promoter ne na chuan hroi ve turang enin an kal chung minute somli chung chuan chui chu mana in be sei thu asoya promoter chuan tul ti vak lo chung chuan o apo ve ta rama an kal konga hun rei thokhat tak an man chung zong chuan chung thian dun te chu tongkam khat te po in anin belova Viveka chu angai tu na sorbing na lama chuan abur ngut maya paper a chuan thila ron jek le nuap thina police headquarters sunga step bula an chuk che tia chuan Viveka chu thom dim tak chung si hian aron out chuak ta hlut maya sir ko chu ka hai lang theita e a ol sam em le ngal skula kan me zirtir tu in min zirtir thin binary le decimal number cho pol le khalom lo ni aron ti tamayani promoter chuan chuti lai chuan step chu alo zo tran to a oi lo tak mai chuan Viveka thu soi chu angai thla a ma se thian pa chuan chung message code chu a hril fia ta kau maya English alphabeta letter tin te chu a atanga tranin .0 atanga .9 an pe veka letter som na chu .00 an pe a chu wang chuan ke chu .10 ni lovin .00 alo ni ta a asom pakhat na tang chuan decimal point hunga 0 pakhatan da bel le a ti chuan L chu .01 ani ta thunga M chu .02 ti kal chhozelin ti thlengina kaldan ngaya kalin ti chu .09 ani a U chu number pek dan thara tanga number som na chi ani le a decimal point hunga 0 pakhat da bel le in U chu .000 alo ni le ta a V chu .001 W chu .002 X chu .003 Y chu .004 le Z chu .005 alo ni ta ani email then khata chuan message to pa -5 te -7 te a in ziaka chumi om zia chu thu in thup chu chiar dik tur chuan horop panga emo horop pasari emo ato parun in ziak zat kha chirle je langai ti na ani entiran February ni som pasari message a khan ato pa .002.1.004.7.09 .7.07.7 .000 tia oma an thu thup dan kal mang bulpuya khachuan abultran na .002 hi W ti na ani a ma se to pa hian -7 ti a oma wangin horop pasari chirle tur ti na alo ni a W atanga ale zonga chira horop pasari na chu P alo ni tadaya a .2.1 po hi abulpuya chuan B ni ma se horop pasari chirle chuan U alo ni le thunga ti chuan heng number zong hi alphabet a chantir alo ni ta ka chuan purana makanti alo chuak ta ani chu thu in thu February ni som pasaria anin thon nu atanga purana makan @hotmail.com atangin email andong chun som ta chu thil makalo ni tamia lawa chu thu in thup la email ID purana makan @hotmail.com in zomna an han chui chu ta ka chuan thu in thup dang te po chu an hai lang theidon ta ani pramota le Viveka te chuan
JCP ni ra saruma an lu hun a thlen ve hun tur chu nga kin an za cheng to maya chumi chung chuan Vivekan thu in thu Highland dan a mu chu thar chu a fel fai nge yam ti chu Pramota chuan a han en non le thul an hun a lo thleng ta a an han lu lai po chuan Pramota mai chu awang deuh ti alang thei hial maya JCP ni ra sa hne na chuan thu in thu Highland na tur ko zong zong te chu an soi ta zung zunga ti chuan email danga thu in thup te chu an hai lang ho zui ta nga la India Gate be na tur ani thu an hai lang ta nol mai le Delhi ko pui lai lia sarkar mun poi mo om tam na lai le mi pui po in ni leng le zantai rek thenga an tlo thin mun chu be an tu mani chu thu in thup chu February ni som panga anin thon kha ani a number chu .05.00.00.0.07.03.7.0.4 -7 ti ani number 10 code bul puya an horop tluk puya tangin horop pasari chiarle tur ti na ani ti alang theya an han Highland ta ka chuan India GATXT alo chuaka atopa gate ti tura GATXT lo lang chu athon tu in code jek sualin EIA X aziak pal ani nge yang ti chuan fir fiak te chuan India Gate chu February ni somni panga an beidon ti chu achiang ta a February ni som pariata email manga thu in thup po chu an hailang le tanga la cha sawa chu ahun mani nia alo thlengang zek ti hi ani a February ni somni pathuma chuan mishring emo manro emo thlenbel tur aum ti alang theya February ni somni pakhat sang ni pathuma chuan email tharan murule a tunrum chu email thar sundarbh_xa_hindu@hotmail.com atangin purana makan@hotmail.com an thona ni ve thunga unaw pa pathianin ompui chero se del ka thlenge sri atangin voina amanen kanin biak thei huna karon bele angche sundar ti ani a thuin thupeng ma omlem lawa chu email an han mu chuan Delhi police te chu an phili zual sawa achan chu fir fek terwa manna chuan avor top thleng chovin ataka ahlo tlin theina turin tu emoni chu Srinagar atangin Delhi a aron thleng ti achian viau wangani JCP ni ra sa chuan an ho tu ber Delhi Commissioner of Police chu a hriat tir ngal wata sarkar ho tulian jok te hriat tir wat tura thu aron angin commissioner po chuan a hril ngal thuaya India Gate hi heti hun lai hi chuan adu apiang te chu olsam takin a mun thleng hian an kal thleng theya security lamin an khuwa khir lawani a meya pa apuya pang te chu anom nul maya an kara hen ice cream le mom som zuar an therfuk reng mai boka engtik lai po in mi sangli atanga sanga chu anin hor khom reng mai ani India rama indo na athi te hriat reng na mun langsar ber mai alo ni le zel nen fir fiak te thlir na atang chuan chu tiang tluka chet na turata na mun rem chang chu aum thei lo hial ome mitam takan ti hlum thei nge don ani chu wangin an che fu thei ani hlau chuan kumsam ni pakhata India Parliament House be ani tumnen khan an tan chuan aro puida na in chen reng don ani JCP ni ra sa chu Delhi Police noya fir fiak ka chet na do tur be kadin special cell ho tu pa berani na angin February ni somni pani zanlaya chuan chuti hun laya Home Minister LK Advani che na ina in ngo khom na chuan ko ani a sarkar noya intelligence agency rang ho tu tele Home Secretary tenen chu ta chuan an tel tlang ani thillo in mun chhodan le sarkar ri enge ti se tha ang ti chungchanga local khom te chu toy fel taka hril fia turin JCP ni ra sa chu so mani a ani chuan email manga fir fek te thuin thon zong le an thuin thup in thon te chumi Highland na court le an Highland tak zong te le India Gate be tu mani dan te chu ha han soi fia zunga athu soi top nu chuan local khom zong te chuan India Gate a chuan man mo takin ven him na thuam chak belangai ani ti chu an tha thiam tlang ngal feka aranga thutluk na siam ngalin chet pel palom mi alo tur le sarkar malak na chu mu ngal thei tura chet chu an ti tlu ta ngalani Indian Army te chu India Gate a chuan thon thuai turan ni ta ani khuwa alo wara Raspat vela jing exercise la atlan thin te chuan India Gate bulle a hual vela indo na thuam fam kim ne na LMG kenga sipai lo mur mayan han mu chuan an hoi phok na sa hle maya mun poimo big laya te chuan tengte chi chu man mai thei turin hun an ni bokani chu huna chuan fir fek te chu an mani soidan takin World Cup khel turin an kal ngei narin oma ma se sipai tam takanom tak sia chuan thom nei lovin an let le zal ani mela chumi nu chuan an email in thon thin te chu atop zui maka fir fek a chet na lian tham tak mai thleng thei chu dan ani a nunna tam tak chan hi mani ta ani khathil kha kaltlang pui thei ngat se chuan India la Pakistan in kar bo ruakin
achiat pha na sa hle nge yang ti arin theya achan chu ama thatam vak lo liam ta a India Parliament House be na wang khan anin lai chin na chu alo der dep sa em to wangani anin do lo wang ti soya har hle ani he khai san chui saudan hi amak ang reng hle maya firfiak ten email anin thona thu in thu patana ko tan man kha highland thei manglo turang mai na langa chutiang ko nga expert berber ni angai te po in software thar berber le computer thar berber nen po anti hlei thei lo kha ani a highland han ni ta ka chuan alo ro pui mmc lova tlangwal pakhat na nei lo vivek thakura chu an beidong trap to tia ahun taka aron langa pathian na thonge ama alo thleng ve top zok ni don ni hei hian min zirtir chu kanta na mi poimo lo bernia kan ngai te po hi mi poimo berber an lo ni fo si ti hi ani atira tang reng in thilakal fu hle maya ACP pramota Kashmira kala BSF officer nen an kom dan te mi firfiak thi to pakhat diary a mu atanga pramotan email ID pakhat a chui chho thei dan te chu thilmak em mai ani a atopa viveka alolan nol dan te thleng mai chuan India gate ta chiatna rap thak tak a thlen phal lo tu thilti theina chuan na athok ti lo thei ani lo JCP nirasate ACP pramota te chuan firfiaka chetna andan thei wangin lungoi thak ti hle ma se anlom tikim lo tu ero chu thil thlen tir tum tu mi firfiak pakhat ma an ban thei ta lo chu ani a chu po chu kha thil thleng thei ti top tu thil ti theina tho khan a phal lo ani ange India ge chu him takin alading lura ma se tuna chuan thila danglam te thunga he mun tlo tu te chu age tak thleng hi kalan rem ti to lova mitam ber chuan chuti an ti tak na chan chu kan threkher om love ma se kum sang ni pathum February tha a mi firfiak ten bei an tum wang kha ani ti kan lo se to don nia